Pa, ka bia che a, message ka thawn che nih chu. Chutih rualin hmeichhe pakhat khan a lo be ve che a. Tunge chhan hmasak ang? Nangmah mawle, nangmah bak tunge ka text hmasak ang? Tak tak maw? Ka rilruah nangmah i awm hmasa ber alawm. Chunu chu tunge? Chu nu lo be ve tu che chu tunge? Enga? Khatianga tunge ka chhan hmasa kang tih ngaihtuah ngai tur khawp a, lo be ve tu che chu tunge ni a? Nangmah ni sawi kha, tunge i chhan hmasa kang i tia? Nangmah ka tih kha. Chutiang pawh chu lo ni se, enga tinge hmeichhe dang i biak a? Tu hmeichhe dang mah ka be lo, nangmah ni ti nih kha, tunge i chhan hmasa kang i ti nih kha? Hetiang zawhna ka zawh che hian enge chhang thei reng alawm? Aw, hmeichhe dang ka be lo hrim hrim a, tunge ka chhan hmasak anga, tunge ka biak hmasak ang tih ngaihtuah ka ngai lo tiin khatiang khan i sawi thei reng a. Mahse tunah khan nangmah chu ka chhang hmasa che anga, chuan a hnuah chu nu chu ka be leh anga, chutiang rilru chui pawh a ni. Enga tinge hetiang zawhna te hi mi zawh mi zawh a? Ka chak lo a, ka tlawm zel a ni tih i hriat reng kha. Hetiang zawhna ka zawh chhan che chu maw? I rilru kham hawng ta che. Enga tinge chu nu chu i text anga? Entirna hi ka ring zo lo che, khawi i phone.